Vawiin chu hei eh in deep clean in tihfai ni nia ih ka clutch lam hi ka fan alo tia hei kei helai vel pawh hi ka tia chuanin pawn ka motor bal tawh lutuk a motor ka sil dawn bawk a pawn hi ni sa nuam tawp a hei ka bawlhhlawh ken chhuah tur nia chuan ka kawr hak lai hi maw intiam kan ih val. Tiam hei Valte leh Henry design an nia hnung hi hian kan thalai kan thalai kawr englo hoodie siam a ni ta naktuk hi keimahni thalai day day kan hmang dawn a chumi den chhan a kan siam chu a ni ta maw chuan motor tifai na min lo pui ruh a motor pal lutuk dawr taka a hi mahni ka tih khan hip na lo lutuk a ka hmang duh tawh lo lawm ka lo ti chhi ka lo ti a keimah khan a bal hi lai ka mask ka lo peih thei a hei hi maw filter hi dah lo chuan a khawm ang a ke ka ti thei ang kha awm kha e a va hip na lo ve bal tawh lutuk a maw vur a tlak hi chuanin ih eh nasa ve vur a tlak hi chuanin ih kan thian fai hman thin lo a a awm awm a awm awm dan dan hian kan chhuah pui a hman chu ka hman lo ka buai lutuk a ih dawrah pawh ka kal tawh lo ang in atang hian kan kap mai ang tui tui in kut a hnuaiah khawn thil ei eng eng emaw thang hnung lam ania ka motor hi hmanah khan ka review ka rawn review ang ka tia chu pawh chu ka rawn ti leh thei lo a tun tumah hian ka rawn review phah mai ang aw tlem azawng hei hi a hnung thut a hnung lam ania ti vel ta phawt ila maw hei a bal hei hetah hian a lo tum khawm a a lum ta. A lum a lum a lum ni sa ang reng sia dar mit bun dawn ila a rem leh chiah bawk si a hnung lam ka ti ve leh tawng a ah plate lang lo in ka ti lawk plate hi motor plate lang hi ka duh lo okay he hnung pawh hi hnawk hnuai ih naute pui hi kan la nei a maw kan naute mawi te hi a ih a ei in vel hi duh duh hian a dah ve tawp thin bawk sia heng ho te pawh hi tihian lo nui leh tuar tuar se chuanin helai hianin ih hei hi mawi te ah ah eng emaw soccer inkhelh vel a nei hian en nan kan keng a thutna nan kan hmang thin a phut sela chuanin tah hianin hei heng ho te pawh hi hman loh awm nual a heng te pawh hi pawna dah chhuah tawrh tur kan dah phawt ang chuan heng hi a hmul hi bet duh lutuk a maw hei a bet duh lutuk avang hian tihian kan ti khawm phawt anga chuan tikinah ih thliah tihian dah khawm deuh phawt a ngai. Fai har khawp mai hei a kar hemi kawm vela thil bal lut hi maw uai thlak na tawp hei mi te reuh te nei hian khawnge hei nei hian ti hian kher angai tia kher loh chuanin nia kha bawr hian heng ka ti dawn hei hi ti hian ka khuh a chhan chu a hnuai hi hei a tlo zawk nan maw a lo tlo zawk nan ka ti a chuanin ih he hemi hi. A kum hi sanghnih 18 ania hemi ka lei eh hemi motor make siam kum maw 2018 a ka lei kha eh a ni lovin ka lei zawk tak chu sanghnih sawm sawmhnih nge aw hnih sanghnih sawmhnih covid vel lai bawr khan in ka hria ka lei a maw chuanin ih mini cooper ania hei hi countryman sanghnih sawmpariat ania chuan a hma lam hi tlem azawng ka lo sawi ang a keipawh ka hre chiam chuang lo ta motor chungchang phei hi chu ka hriat loh zia chu video dangah pawh khanin a then chuan in lo hmu tawh maithei a ih mahse motor lei tura ka in Ih la tura ka rilru ka insiam khan thil dang hi a ka rilru awm thei lo nih chu maw thil dang reng reng hi a a dang deuh ang chi kha awm thei hei ringawt hi ka rilru an awm a engvang nge pawh ka hre lo a ka hei a te fel fai hi ka duh hrim hrim ta te fel fai deuh ang chi kha ka duh vang khanin hei hi ka mitthla hmuatin ih. A then phei chuan saw ka nu a then phei chuanin ih mister bean a car min tih sak a a ang a ni a ang reuh bawk a te reuh bawk sia hei ih england chhuak a ni ta te reuh te sia amaherawhchu vur ah hianin a chak ve khawp mai a vur hi ah hian ka la tang lo pathian zarah chuvang chuanin keimah chuan ka fak khawp mai a a fur a thalin ka khalh chhuak ve reng a chuanin ih hei a hmalam awm dan hi. Ih hei sport sport style deuh anih vang hianin umm hei hi ka breaker ah ngai ka rawn on eng chin ang a maw ah hei hi hei zawk hi break umm khan ka on ta a ni aw ui ka aw pawi lo maw okay hei inzap a umm. Khan ka on ta helai hi okay ka on a chuan hei hi hemi rawng pawh hi thlak theih ta maw a sport mode ah hi hei hi tikhanin hei hei green mode green mode hianin a sport sport anga enge kan khalh a feel kha khatiang khan a awm a chuanin umm ahh chuan a thlak leh thei ta maw mid mode a pangai a dah leh thei ta chuanin. Hei hi chu a lum lam zawng vel khan ta chuan tihian brake ka hmet ka rap a hei ka hmet mai ta a ni ka start khan chahbi kha chu a awm tho a amaherawhchu kan hriat tawh tho ang khan he chahbi hi chu kan kan keng tawp a a bul hnai kan kalh khan a in attach mai ta chuanin hemi hi hei tak hei taka hi chu ih aw hei zawk hi hei hi kawng eng emaw. Hei maw kawng eng emaw vur vur a tla a chuanin ih kawng ka tang dawn te a nia kawng nal a kah khan ka hmet ta mai ta a ke bial khan alo control ta maw chuan hei hi manual a ni ta helaiah hianin ih a hma lam control na hi a ni ta hei hian hemi bial hian ti hian kha ti ta khi helai hi hmuh theih ang a hei aw kan la hla deuh hlek a ni titia ka herh khan khi khilai khi. Tikhianin a in control ta a helaiah hian setting ania eh radio ania chuanin umm tikhian a awm a awm ve nuk mai a chuan helaiah hianin ahh ka ka on khanin ah ah uh uh ka off pawh ka start loh vang khanin F_M ah kan lut ang a tah khian F_M tih chiah khian. Press press len deuh tawp a chuanin ka ti ring a chuanin one oh 7.1 nih hi dah thin ni ta maw chuanin air condition hman dawn chuan a ni ta heng ho hi chu khaw khaw vawh hunah khan motor tih lum na ang chi maw khang te kha a nia chuanin. Ih hei hi auto ah ka dah thei a or ka off tawp thei ta khua lum chuan khua lum hi chuanin ka on ngai mang lo hei aircon hi pawn thli lut hi ka duh zawk ta chuan hei heat rawn chhuahna vel khan ta hei hi hma lam control dan hei hi mini chu an ti anih chu hei hi ahh sound vel control na a ni ta helamah hianin darthlalang siam remna ang chi tho kha a awm ta kutah khuan a hnung hawnna. A nia chuanin hetah hian a hma lam hei hi a hma lam hawnna kha ani ta helai te hi i hmu thei ang em aw hei hei hi hemi hi helai mi tih chhuk chhoh duh tan a ni ta khang khan deuh mai hei a hma lam awm dan helai awm dan chu a ni ta a fel fai a ka duh a hetiang ho hi chuan a chak ve tho avang khan chuanin chuan tuanin te chu hei a hla atang hianin tereuh te angin lang mahse ih tereuh te angin lang mahse a chhung hi a pangngai khat tiat ang kha a ni tho ta chahbi awm dan chu hei hi a ni ta a bial reuh a maw. Aw ka ti sur sur hria a bula ka kal a ka kal hian chahbi va hawn a ngai lem lo a tah hian hei hi kan hmet a tunah kha chuan a inkal a tia hawn mai hei hi tia ken deuh tawp a ni maw tih bo awl lutuk hei zawk hi tih fimkhur deuh a ngai ah chu chu ni mai ka thiam ka review thiam ve dan tawk a ke bial hnuai hi bal duh lutuk a maw. Ka uluk lo ka uluk lo lutuk zawk tawh a ka motor hi ka uluk lo lutuk a duh aia tial tam tawh tan. Thil dangah te min lo ngaihsak lo la hei hi ih in in tih theihna emaw eng emaw ang khan min lo ngaihsak min lo ngaihthlak min lo ngaih min lo ngaihsak lo ula ih ih kan ti thei awm miah lo Pathian malsawmna ania ih review hmanah khan hman deuh deuh ah khan comment ah khan lo review teh tih ang kha ka hmu nual a ka ti tlin thei lo vawiin hi ka siam hei ka silfai rual hianin a rem em a chuan mi ni vang chuan thil dang zawng tak khan min lo ngaihsak lo hram dawn nia. Tumah hi in thei duh leh thei duh ka awm lo. Hello bang ka leh dawn. A ke bal a ke hnuai hi maw ih vur a han zo chiah hi sil a tul na em em chu vur tlak chhung zawng khan kawngah hei chi al khan tel ta khami chi al khan a hnuaiah khan vur in a bet a kha kha kan tleuh loh chuan a tui em awl ta kha vang khan tui a tleuh ngei ngei ngai. A ke bial erawh hi chu vawi hnih vel ka thlak eh vawi khat ka thlak tawh. Vawiin chu hemi hemi silna tur sah pawh hi a hranin kan lo nei lem lo a. Mister Bean a car a nih hi no Mister Bean i car. Nuam tan a pangpar te pawh a rawn chhuak leh tan dawn hei tulip chho kha maw a rawn chhuak leh tan dawn hei kan rose pawh hi a rawn nung chho leh tan dawn chuan hruk round khat chu ka ti zo a. Chuan vekhat tih ka lei ka ka kan kap leng a chuanin ahh heng an hru leng a ih hei hi ka lak lai khanin a var hi lak ka tum lo hrim hrim a ka duh tak zawk a chu heti ang kawngka pali awm tho grey kha ka duh lutuk a maw grey kha lak ka tum a amaherawh chu a lo awm tawh lo a hei chiah hi option pakhat a lo awm a sen nen a awmin ka hria a sen chu ka duh lo tawp ta ih hemi ka duh. Pakhat dang zawk kha chu hemi two door ang chi khan tho ta maw mahse ka ti la khan a thar ber kha a chhuak a a to lutuk avang khan a hei hi kan tih theih tawk lek kan tia hei hi kan ti ta a ni. Saw te saw tlangval leng a lo haw englo ah inkhawm na ah zai turin an sawm a zingah va zai ni chu khu zingah va zai hei chu nan hnem i motor emaw ka ti dawn a e ka chhuak lutuk a kan lo sil a chhuak hrih lo hei ui a buai khawp mai hei. Hei hi inu engti lai nge lo lei a kan nei zawk a hring khang rin lutuk a hrem. Fel tur tur khawp mai hei. A dang ani. Ipu ai vel le. Base. In vor lo. Ka lo vor ang che aw. Ka lo zai anga. Beisei bo bei. Ma ta lo ti. Ka lo zai nghal dawn. mi a vai ka thiam lo a. Beisei bo beisei a nat reng ai chuan i liam tur chu i liam tur chu thlir in duhsak na ne e ti mi i let daih nge aw hnung lamah ka ning e lo hre ve a hmarcha saw duhsak zia saw pawnah a lo hung leh thlap tawh saw pot nen sawn break time chukan ni kan hmu ngai lo bawk a khi tunlai chu lo chhuak ve nawlh mai ah pi muani pawh a chuk tawh huanah lut turin a in ready leh tawh e. Mahse engmah la to lo. Bawm zo vek. Ka bawng sareh bik tui lutuk hmarcha pui nen ka ei. Rose ka duh a rose rose tang. Kan kan ai hi puang vek ka ti mai ang chu. Min chu a buai thei hle mai zing dar sarih atang ka la buai chho char char mahse dam man a awm. Tunah chuan second hand dawrah ka thawmhnaw then zawng ka ha tawh lo ka va dah lawk dawn. Ka va sila hei hei hi maw ruah hi khit atang khianin ruah tui kan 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 dawh a chuanin heta tang hian pipe in huan a saw sawlai changtunu thlai thlai tui pek na tur chuan hetiang lai pangpar te pawh hi hei heta tang hianin tui kan la ve ta maw chuan sawtah hei hi kan rose ho nikum lama ka lo tih lan thin kha hei. A la ro vek a mahse a hnuai lam chu rawn hring tan tawh eh rawn nun nun that leh an tum khawp mai chuanin ah thli va tam ve chuanin hei gas ka thawn zual pawimawh thil thil pawimawh lutuk leh ngai a kan chhuak leh a vawiin chu a mu zuar zuar ka mu ve chak e ni hi nu a ni a dup thla ve lo a khawng vek e thal tuk he lukham hi ui mawla te hei kan mu huat huat ta mai chu nih hi ah eng nge niang hei hi ni ngem neck nectar hi ah muhil te ka chak ka chhawl hal lutuk ihh hei tah hian a tlawm nih hi chengkhat leh kua riat nia maw hei ka la duh a chuanin monster ka en chak lutuk a ni chuk chak lutuk chak ngawt ngawt ang kha maw ka ka chhawl hal deuh a niang engkim hi tiang te pawh hi ka en chak vek tun takah chuan. Hei heti peach a nih hi nu 32 peach hi mahse a rah a rah har ang em le hei hei keimah keiin ka kal biakin hi kan hnaih avangin keiin a khuan awm chuan kan walk mai thin a sawtah saw ka nu te pawh an lo va thleng tawh ka ka kan lo va kal dawn an tia an kal chak reuh hle mai thli tam lutuk. Kan kan puan kan puan te up a ngai dawn a keng a. Naktuk kan thalai day pualin photo booth kan siam dawn helai hi nula zual tih i mawi dawn em kan lo en ang mawi dawn em hei atang hian kan dah vel phawt ang maw. Saw kan leader saw kan khawngaih tawh lutuk haw tawh rawh kan ti garden style in garden theme in. Zel ang purple hi chu a hran pahin team khat in ka kal tir dawn emaw.